chhuak nu mawle. Vawiin nun kawng hruaitu atan hawina lam tur thlan thiam tih kan zir ho leh dawn a ni. A hmasain Petera lehkhathawn pakhatna bung khat changli atanga chang ruk hi lo ngaithla leh hmasa ila. Ro chan chhe thei lo, bawlhhlawh kai lo, Chuai thei lo. Vana intana khek chu hmuhna turin chhandamna hun hnuhnunga lang tura peihsa chu hmu turin rinna avangin Pathian thil tih theihna a ven chu in ni. Chumiah chuan nasa takin in hlim a ni. Tunah thlemna tinreng avangin lungngai rih mah ula, Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Petera thusawi hianin nizan chu ka ngaihtuahna min luah hle mai a, tukinah hian tawite han share che u ka duh a ni. Sual leh thlemna tinreng avangin tunah lungngai rih mah ila, thil lawmawm lam thlir a, chu lama ngaihtuahna dah tlat turin Petera hian min ti a ni. Kan Lal Isua chanchin Hebrai ziktui min hrilh ah chuan a hma a lei leh vana thuneihna zawng zawng a hnena pek kir leh a nih hun tur leh khawvel a lo kal hma dinhmun ngaia a awm leh theihna tura a hma hlimna nasa tak mai awm avang chuan Mualphona a ngai nep a, mualphona kha a tuar ngam a. Saruakin Kraws-ah kan sual tlan nan kan sual phurin khen beh a ni. Hei hi Lal Isuan a tih theih chhan chu a hma hlimna nasa tak mai awm avang khan mualphona hi a ngai nep a, a tuar a ni. Chu chu ni tukinah hian kan thupuia kan hman a kha. Hawina lam tur thlan thiam a pawimawh em em. Professor pakhat hian nikhat chu a zirlaite class test a neihpui thut mai a. Zawhna question paper a han sem zawh chuan zirlaiten test tur an hriat lawk lo avangin hreh deuhin question paper chu an han keu dek dek a. Paper lai taka chhun han dum te reuh te bak chu engmah inziak a awm si lo va. An zirtirtu chuan in hmuh dan thevin in chhang dawn nia a tih bawk avangin a ngaihna hre lovin an phun sep sep a. Chhun han dum te reuh te bak engmah zawhna paper-a a awm si lo vang chuan an hrilh hai hle mai a ni. Tichuan Professor chuan an thil hmuh chu a hrilhfiahna ziak turin a han ti a, a han chhan tir a, an hmuh dan theuhin a han ziah tir ta a. Tichuan zirlaite chuan paper blank var hlai pui mai ni lovin chumia a laia chhun han dum te reuh te mai chu an hmu lian ta a. Chumi chhun han dum te te reuh te mai an hmuh danah chu an ziak ta theuh mai a ni. Paper var sur mai chanchin ni lovin a chhun han dum te reuh te, dot dum te reuh te mai chanchin chuan an ngaihtuahna a luah ta tlat mai a, chu lamah chuan insawr bingin chumi chanchin chu an ziak ta a ni. Hetiang deuh hian ringtute pawh hian kan nuna Lalpa thatna te, a ngilneihna te, a dawh theihna te, a hmangaihna leh a malsawmna kan dawn, kan dil ni miah lo, a nachang pawh kan hriat hauh loh Lalpa hnen ata kan dawn te hi thil tam tak a awm laiin chhun han dum te reuh te, kan natna te, kan hrisel lohna te, Kan inchhungkhur a sual avanga eng emaw harsatna kan neih te hi kan in tih chauh tir thin a. A hlimawm zawk tam tak thlir kanin a dum lai te reuh te kan thlir thin avang hian kan nun kan inti ngui thin a, kan inti chau, kan inti hah fo thin a ni. Paper var hlaipui aia a chhun han dum hmuh chu kan thlan zawk avang leh Chulaiah chuan kan ngaihtuahna kan sawr bing thin avanga kan tuar te hi a tam em em tawh ang. Vawiinah hian mi thenkhat chu Inrinni leh Pathianni an chawlh avangin vawiin thawh tana an hna a kir leh turin an phur lo fo thin a, an tha a za lo fo thin a ni. Tukinah hian i lo ni ve em? An hrisel lohna ngawt an thlir avangin nun hlim lo ngui bur te hian an awm thin. Sum lam an harsat avang tein inkil tawih inthlahrung leh hrehawm leh rethei taka inngaiin an indawmkun thin. Nimahsela, kan khawhawina lam tur kan thlan thiam chuan, a paper var zawk kan thlir thiam chuan, kan nunah hian harsatna tam takin min bawh mahsela, hlimna tur tam tak, lawmna tur tam tak hi a awm a ni tih hi kan chian a pawimawh em em a ni. Kan hlim chhan tur te, kan lawm chhan tur te kan ngaihtuah peih phawt chuan, Chung chu kan nunah hian a thleng fo tih hi kan hriat a pawimawh hle mai. Petera chuan a lehkha thawn kan chhiarah khan paper var hlai aia chhun han dum te reuh te hmuh len zawk fo hi ringtu thlarau nun tan a tha lo tih min hrilh a. Chuvangin. Tunah thlemna tinreng avangin lungngai rih mah ula, tun dinhmunah hian thlemna tinreng avangin lo hrehawm rih mah ula, khawvel a ni miau va, chu chu kan tawng tur reng pawh a ni. Chutiang ang thlemna avanga lungngaia kan awm rih pawhin, A chhun han dum lam ni lo, a paper var lai zawk, ro chan chhe thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo, vana kan tana khek chu kan hmuh theihna turin, chhandamna hun hnuhnunga lang tur chu hmu turin Pathian thil tih theihna a ven kan ni tih lai a var lai zawka hi tukinah hian i hmu thiam teh ang u. Tichuan kan nun hi a harh thar sar thei a ni. Kan nunah hian sual avangin a thim lam hi a langsar chawk thin. Nimahsela chu chu thil nihna dik tak a ni vek lo va, a var tam zawk hi kan thlir duh chuan lawmna tur tam tak a awm a ni. A eng lam hawia hmuh kan tum phawt chuan kan nun pumpui hi nasa takin a danglam dawr thei a ni. Chu chu vawiinah hian i hre thar liang u. Kan nunah hian a thim leh a eng lam, hlimna leh nguina, ṭahna leh lawmna, malsawmna leh channa a thleng kawp fo ṭhin. Vawiin hian i hawina lam tur uluk takin thlang la, i hawina lam tur i thlan fuh chuan i nun pum a ti danglam thei a ni. Uluk takin engtin nge? I vawiin hun i thlir dawn le. Lalpa rawn chung zelin lo inkawl tir ang che. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber, chawlhkar thar min hruai kai leh ta, i hnenah lawmthu kan sawi e. Vawiinah hian kan ni kan hman dan tur te a inang lo ve. Amaherawh chu Lalpa, kan nuna thil thleng tam takah hian a dum lai chauh ni lo, a var lai hmu fiah thiam thei tur leh nangmahah lawmna kan neih thar zel theihna turin i Thlarau Thianghlimin min zirtirin he thuchah tawi te hmang hian i mite hi min pawl harh thar leh theuh ang che. Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e.